Arab mite chu kan hmelma an ni tih hi ka pian tir atanga ka than lenpui a ni a, sakhaw mi tlemte awmna khawthlang tlang dung vel apiang ka ni. Chulai hmun chu Arab khua leh Olive thingkungin a hual vel a, naupang te ka nih atangin kan awmna hmuna rorel dan buaithlak leh felfai lo tak chu ka hmachhawn nghal a, min hual khat tlat mai a ni. Sikula lah a bang lo, chanchin tharah lah bang chuang lo. Nau awmna sikulah te Inthleng pawhin kan tawng a, tlanchhiat san mai mai theih a ni lo. Hetiang hmuna seilian naupangte chu indona leh thihna lak atanga venhim an ni ngai reng reng lova, kan chheh velah a khat tlat a ni. Naupan laia khawvel him zawk kan suang tawh ang reng reng kha hmuh tur a awm lo. Thil tlem azawng, naupang ka nih laia Arab mite hnaia awm kha engtiang chiah a hrehawm nge tih hrilh ve cheu ka duh a, ka hlau thei lutuk, ka la hre reng. Arab khua kan tlan pelh chang te hian tukverh a dak chhuakin an sign tar hi ka han en a, hawrawp kir deuh a awmzia pawh ka hriat lem loh hian a inziak a, mahse kha sign khan chiang takin hlauhna min pe tlat, min ti hlau ber tu ni thin chu Arab tawnga an tawng kan hriat kha a ni. Silai kap ri te, lungleng vawng vawng te leh ka mi hriat te ngei thi ta te kha min hriat chhuah tir thin avangin amah erawh chu khang thil te kha a inthlak dawn a ni. Chu tak chu a ni vawiina ka hrilh duh che u chu. Sakhaw mite chenna hmuna ka awm laia mak ka ti em em chu Bible-a Pathian hmuh dan leh chhiar dan leh Rabbi te zirlai kan zira Pathian an rawn pho chhuah dan inmil lo lutuk kha a ni. A awmzia chu lehlamah Israel te Pathian Bible-a inziak Lalte lal rinawm leh huaisen a awm a, a lehlamah Rabbi ten an Pathian robot nih duh hmel tak lem an ziah, ngil neih loh hmel tak, Juda rinna a khap tlat, inrinni a toilet paper then te pawh i pawt thler a nih chuan check a deng tur che a ngaihtuah nawn pawh mamawh lo ang hi a awm leh a. Tichuan naupang te ka nih lai atang khan Bible a Pathian chu ka thinlung zawng zawngin ka duh a, Abrahama anga a hnung zui kha ka duh bawk. Davida anga indona muala zuan luh ve rawi a, a ngil neihna leh dikna kha au chhuahpui ka chak a ni. Chutih rual chuan Rabbi te Pathian lem chungah chuan ka thinrim em em a. Engtin nge inthawina leh dan zawng zawng hi mihring nih dan pawh thiam lova ti vek tura min beisei theih? He taksa atan reng hi enge a awm dan ni a, he khawvel chhe taka chen hrehawmzia hre lovin. Isua rin hi ka tan chuan thil thar hlak a ni dawn a, tunge a nih ka hre lo, sakhuana hran hlak a ni si a. Crusade te leh thuhriltu tih vel a awm, sikulah a chanchin kan zir ngai lo va, a awm ve a ni tih ka hre der lo a ni. Tin, hriatchian pawh kan tum ngai hek lo. Tichuan kan chenna hmun chu kan chhuahsan ta a, chutah chiah chuan ka awm dan lem lutuk, ka tleirawl hun dan zawm tum reng renga ka awmna, thil engkim tha anga ka ngaihtlatna chu ka nunpui duh ta lova. Pathian chu ka zah lutuk a, ka hlau lutuk niin ka hre ta a. Chu sakhuana chu chhuahsan ka duh a, mahse Pathian chu hla takah tu emaw kan mang an nia kan koh thin ang hian a la awm ve reng. Jewish rilru a Lal Isua awm dan han sawi ve ta ila. A hnung zui tumna rilru tak ngial pawh kan nei lovang. A chhan chu Israel te Pathian, Bible a Pathian vanga bumtu ang khan kan inngai tlat tawh dawn a. Jewish te thinlunga mak tak maia kan Pathian kan tan hla tak angin lang mah sela, a hnena kan rinawmna hian Lal Isua nena kan inzawmna lakah min dal tlat a ni. Chu daltu ngei mai chu a vawi khat nan Isaia bung 53 ka chhiar khan Thelin a awm ta a, he bung hi ka chhiar phalh loh, sawi pawh ka sawi phalh loh, zawhna pawh zawh thian loh bung kha a ni. Kan chhiar kan mai thin. Ka chhiar hmasak ber khan eng emaw ni ka chungah a thleng. Ani chu ka hre fiah a, ka hmu a, ka zawhna zawng zawng te kha a darkar la la khan chhanin a awm nghal vek. Ani chuan mihring nih dan zawng zawng a hria a, keimahni maia kan tih theih loh avangin ani chuan a lam kan hnaihna tur kawng min lo siamsak a ni. Tichuan Lal Isua hmuh danin khawvel kha ka en ta a, engkim mai kha ziak loh puan ang mai a danglam a ni. Ka nun a rawn ti danglam vek a, hriat belh ka chakin a chanchin zir belh ka duh a ni. Bible zirna college pakhatah chuan ka hming ka ziak lut ve ta a, an inkhawmna ka thut ve hmasak ber chanchin ka hrilh ang che u. Pathian fakna hun an hmang a, Arabic tawngin an zai tan a, an hlasak khan a mal te tein ka thinlungah hlauhna chhah pui pui, indona, natna min ti hrehawmtute chu a la kiang fai vek a. Kum liam ta a, thu ngai bawk min ti hlauthawng em em thin an sak ve erawh kha chuan khawvel a rimawi ber ang mai hian ka hria. Thiante u, chu chu chanchin tha ropuina em em chu a ni. Thil tih theihna mak tak, min ti fai a, min ti dam a, mi thara min siam theitu chu a ni. Netanya-a media team te tak te ah ka tel ve a, Kan tih ber chu video te kan siam a, mi zawng zawng tan kan pho chhuak leh thin a, kan testimony te kan sawi ve thin. In lo hre tawh thin em chu ka hre lo va. Jewish video tam tak khatia share a, Pathian hmu ta kha ka hmu thin a. Tin, Israel mi an testimony sawi chhuak te pawh an awm fo. Mahni thinlung zawng zawng phawrh chhuah hi thil awl ai a ni lo va. Chu chu bawm atanga lo chhuak ta tiin kan sawi thin. Heng bakah hian Rabbi ten an Pathian an sawiselna chu video siamin pakhat te tein Bible thlir dan lain ka pawtsawm vek thin. Pathian awm ring lo te ngaihdan pawh kan la ve bawk thin. Pathian awm thu te, a thil siam chungchang te Hebrai tawngin ka puang chhuak a, chu chu a ni mai. Enge a danglam bik em em na chu video satliah a ni ve lo. Ka tan tal chuan a ni lo. Thil inher danglamna tur bul tanna a ni. Kum tam tak kan thinlung khawhar vengtu kan nei. Chu chu Jewish sakhaw hruaitute kha an ni. Rei taka ta tawh, enge Jewish mipuite hnenah eng thu nge thleng a thleng lo? Anmahni in an thlang vek a, an thu thuin kan awm miau a, chuvang chuan chanchin tha hi kan dawng ve thei tlat lo alawm. Kum tam tak liam ta khan mi tam takin Lal Isua zui chu an thlang a, chuvangin kan chungah thil rapthlak tak tak an ti bawk. An thei alawm, an tan chuan Isua hi bumtu anga chhuah kha thil awlsam tak a ni. Hming lam phal lo a awm a, anni chuan sawi pawh sawi an ngam lo. Chu chu Yeshua hi an chhelawhna tawngkam a ni bawk. Mahse, Rabbi ten an thu an neih miah loh thil a awm. Chu chu thian duh tak teh u, internet hi a ni. Lal zawk awm lohna hmun in leh mual a ni a. Chutah chuan kawngkhar vengtute kha thuneihna nei lovin kan siam a ni. Internet hi chu amah chauh lalna ram a ni. Khawvel hualtu pawn lang ber tiin kan sawi fo thin. Israel mite hi kalkawngah in lo tawk ve thin tawh em? An phone hi an en reng zel a, an bih reng zel. Nileng zan khuain an online thin. An chhehvela thil thleng hi hriat pawh an hre lo. A nihna takah chuan social media tam tak, YouTube te, Facebook te hman uar berna hmun kan ni. Heng hmun te hi chanchin tha tam tak kan pho chhuahna hmun a ni a, an hmu lo der thei lo. A chhan chu news feed ah a awm tuar a, an mailbox ah te khawi hmunah pawh a awm. Min hmachhawn lo thei tawh lova, heng sawi phal lo tih ang hi a awm thei tawh lo. Isaiah bung 53 chu enge a nih chu enge a nih dan an hre vek tawh a. Anmahni ngeiin chhiarin an hmu ve tawh dawn bawk a ni. A ni emaw, ni lo emaw, a thleng tlat a ni. Mi tam takin rinna an nei tawh. Nitin hian message kan dawng tawh a, Lalpan chanchin tha hmanga kan nuna khawih dan ka en let hian ngaihtuahna danglam lutuk atanga chhuak ka ni. Vawiin hian Pathianin kei pawh ka thil hmuh dan a thlak thei a nih chuan ka Arab unaute hi ka hmangaih lut. Muslim te an pian thar nan nitin mai hian ka tawngtai bawk a. Lal Isua en angin anni chu ka en tawh a. Israel mite hi Lal Isua'n mi a en dana ka entir thei a nih ngai chuan Arab mite pawh hi a hmangaih ve ngeiin ka ring tlat a ni. Israel mite tana kan tih that theih ber chu chanchin tha hrilh hi niin kan hria a. Chu chu kan ti a ni. In hnena hrilh hi ka duh tlat a ni. Dik tak chuan, Israel mite hnena sawi hi thil awl ai a ni lo va, kan chungah an lawm loin an sakhaw hruaitute pawh an theih ang apianga dang min duh. Chuvang chuan, anmahni zuitute hnenah Pathian zah lo ching kan ni angin an sawi thin a. Tin, Jewish mite thlarau ruk tumah min puh bawk a. Kan tum ber niin an sawi. Tha ah te min vo a, keini chauh ni lo kan chhungte thleng pawhin. Mahse, keini chuan kan hmelmah angin kan en ve lo. Annin, kei leh ka thiante zawng zawng hmelmah angin min en mahse, keini chuan mibo, an nuna Lal Isua hmangaihna mamawhtu niin kan en a. Lal Isua an hmuh ve hunah chuan thlamuanna anmahni ah a lo awm tawh ang a. Chu chu Jewish leh Arab inkar dai dangtu lo pawt thlatu kha a ni tawh dawn bawk a ni. Chu thil chu kan tum ber chu a lo ni ta a ni. Mi thenkhat chhan letna chu a tha ang reng a, thawnthu tawi te pakhat hrilh cheu ka duh. Vawikhat chu Israel mi hnen atang message ka dawng a, Khawngaihin lo kal la, ka fapa thi tep tan hian lo tawngtai rawh tih hi a ni a. Khatiang message kha ka dawng ngai lo. An chhelawhna lam hlir a ni thin si a. Chuan. Kha Israel mi khan kan video te hi a lo en thin a lo ni a, ringtu chu a la ni chiah lo. Mahse, a fapa chu cancer natna avangin a thi tep a. A fapa duhawm deuh kum thum mi lek hming chu Steve a ni a. An in enkawlna vel avang chuan a mit hmuh a ti buai a, a mit a del chu a ni mai. Doctor chuan kan zai ang a, a nih loh chuan a thih phah ang a lo ti a. Mahse, mipa naupang pa chuan Pathianah rinna a nghat ta zawk a. Zai lovin Rabbi tam tak a fapa thi tur tana tawngtai turin a sawm a. A tam zawk chuan an hnial fi thla thak a, an kal duh lo a, a nih loh leh pawisa tam tham tak an phut tlat a. An in a nei bawk lo nen. Kei, Ethan leh Moti te chu min rawn be ta a. Keini pathum hi nakinah video ah in la hmu ang a. Damdawiin ah chuan kal nghalin an tan leh an chhungkaw tan kan va tawngtai nghal a. Tiang hmang khan ka infiampui vel vak vak bawk a. A thian kan nih phah nghe nghe a. A hmu thei lo mahse infiam tur chuan mita a hmuh kher a ngai lo va. Keimahnia hriatna awm vang te pawh a niang chu. Kan hawsan ta a. Ni thum hnuah chuan doctor chuan a chhungte chu ko lutin a cancer a bo tawh thu leh inzai a hmachhawn a ngaih loh thu a lo hrilh ta a. Chu chu thil mak bul intanna chauh tlem te chauh a la ni. A chhan chu a hnuah a unaupa Jacob-a min kal em em tu leh min hawtu kan video te pawh sawiselin a that loh zia sawi fo thin kha a ni a. Ringtu a rawn ni ta anih chu. An unauin an ring a, tichuan an chhungkuain Lal Isua tan an nun an pe ta a nih chu. Chumi hnuah chuan Jacob-a chu testimony min neihsak turin ka sawm nghal a. Kan video ah pawh in en thei ang. Kan testimony zinga hlawhtling ber pawl a ni. A chanve in million view a tling lo hlek. A pumin nuai nga vel a tling ang. Inchhut chian chuan Israel chuan million riat vel mipui an nei a. Hebrai tawnga kan video siam chuan million 18 aia tam entu a nei a nih chu. Khawvel puma chhut chuan million 46 vel thlirtu kan nei a. Miten an en thin a, thil mak a thleng reng. Vawiinah hian Jacob-a chu hruaitu a ni tawh nghe nghe. A tlar hma te atang hian, nangni atang hian Lalpan Israel mite a siam thar tih hi ka hmu mek a, ka tel ve thei hial a nih chu. Chutiang thil chu kei mi bawlhhlawh tak tan hian vanneihna nasa tak a ni a. Zan ina heta ka ding thei ringawt pawh hi a tirah pawh khan in hria ang, ka zam lutuk. Mahse in hnena sawi ve ngei ka duh si a. Chu bakah beisei awmin ka hria a, thil mak a thleng mek zel a ni. Engtik lai pawn tawngtaina kan sawi thin a, in tan tawngtaipui tura dil duh cheu ka nei a. He rama Israel leh Arab mite tana harh tharna a lo thlen theih nan leh Yeshua tih tawngkam hi Jewish mite ka ah an chhe dawng ni tawh lo se. Amah erawh chu Israel te Pathian ka atang bawka chhuakin Yeshua chuan Aliyah a siam dawn a ni. Midang leh mi hla ni lovin Yeshua bawk kha a ni.